mangai na hi ṭhen khatan hlimna le beiseina ani lain ṭhen khatan e ro beidon na le lungai na a achang le ṭhin Gautam le afanu chuan nu ber ngakin Gautam hi Bangalore lama na awangin azin chuak dona nupui chu traffic jam atangin Gautam le afanu chuan an ngaka nu ber chuan a pasal chu kholin traffic a jam ba ka ru asurna salutuka karon tlai dawang tia hrilin a pasal hena chuan thupa a choi ngal zungzunga nu pakop choi hlim tak ni in an nu vandana hian a pasal le afanu chu mangai hle in an tan theih top a chhuat thin bok arania ile apasal prakasa pon rel chol hun chu pan ve mekin arania hi Gautam bial nu hlui ania Bangalore lam chu pan ve donin traffic jam chuan adang ve a an car chu an hnunga mi chuan ron su in prakasa chu athin rim ngala motor atang chuan chuakin an car ron su tu pa nen chuan anin hawa in ban boy ngalin anin sual trepa ni masela vai ho hi chu in sual ngal thin lovin o chang vek khopin anin hau thei thina arani ai chuan apasal chu rong khapin tlom jok tur chuan aron hrila an pa chuan meichi aron in rol ve su tia hawin nupui chu midang mu lain an benga arani ai chu thinrimin pasal sualu tuk kalo nei che hi apoi khop mei tia hrilin ti taw chungin station lam chu apana apasal pon thleng tum chuang lovin nupui te kut thlak chu aching ve khop mai ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khawngaih ni lo subscribe ve donia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u vandana i chuan station ron thlengin apasal hena chuan thupa an choya na lama kan boilu tuka karon ma theilo tia hrilin apasal zin tur chuan an fanu school bang alampa a nu ber chuan lo hole vat ro tia hrilin apasal zin tur chu an phur puilu tuk lova Gautam chuan kalo hole vat dona lom tia changin nu ber chuan tluang dovin ikal donia tia thain Gautam chu an thaliama Gautam chuan Bangalore lampanin amut achuak viau maya a thiampa an hatho pui arun nen an ni awang chuan nupui le afanu po ngai lutuk lovin rel chu adinga Gautam chuan eitur kamram engemaw lein a beiseilo meichia a hmuta a bial nu hlui a hmangai em arani ei chu hmu in thmuang mai hian a meng phoka Gautam chuan Bangalore zin ve donem ni tia zotin eitur chu a bial nu hlui du ber chi sikhar an leya rel chu chuakin a chuang le ngala arani ei nen chuan kum engemaw zat nuwa in kom le in alaka a feeling chu ala bolova an zin na tur le an thil ti tur te chu in thrilin number anin pethar le a arani ei chuan nupui fanawi nei to tia zotin Gautam chuan anei thu in a changa arani ei po chuan pasal pomlaya nei thu chu hrilve in rela hnathok chuan in thutna lama om to ruti in Gautam le arani ei chu an khaka an pahnih hian lo in ngai zong hrep to in hmangai em in anin nei theilo ani atu kaniya Gautam le athiampa arun chuan an tumram thlengin Gautam le arani ei chu anin hmule a arun chuan Gautam chu rompo in kan thlenna tur lampan nga lang o meichia hi hria zong em ni ti in an zota Gautam chuan chang lovin taxi chu an pana an thlen in turam pan lain arun chuan meichia kha tu nge ti in an zot non le a Gautam chuan ka bial nu hlui ka meiche hmangai masak ber ani khati in an hrila arun chuan iwa nei hle mai bial nu hlui te hmuna chan si nei chu tia hrilin Gautam hian arani ei hi ala theih ngil thei bik lova an thlen in chu thlengin arun chuan in siam vatla factory lama kan kal nga langa ania kan hna da poimo masang o tia hrilin factory lama kal nga lan tumbok
Gautam nupui chuan a fanu school culture thain an fanu chuan a pa ngai viau maya apa hian enge min ron honang ti in anu chu an zota nu ber chuan teddy bear alo hon se karing tia changin pa ber lo ho hun chu an ngak lela Gautam pon azin chan na chu thokin abuai ngal viau maya anupui fanau po behman lovin arani ei chu angai thar viau maya number anin peka wang chuan text ngalin arani ei po azin chan school lama chuan akal ve ngala chenai lam chanchin chu no pangma soitumin Gautam text sadonga Gautam chuan zanri ei dun tura somin arani ei chuan a reply lova tunma a loin mangai toni in pomlai an nei ve to sia an pani in kar hi yang fela hla mangai na diklo ani bermai prakasuan an pu mu in sol an dela an kar sia mangai thu le ama po in entira ngai thu shrilin pu ber chuan lam isiam renga in kar a chiat lo le nangma idam lowa lekha a fin fiana engma in ngai lowa wangin ina atrangin ka banang che ti in prakasu abana prakas thin chu rim hle in anupui chu kholin an bia a ka lekha poimo kha khongaih a kadam lo na lekha le kar siam na tur lekha kha miron thon ro ti in an rila arani ei chuan a buai thuwa changin prakas pongvina chu a thin rim ngala anupui chu shok le hrepin arani ei chuan khol ati top ngala a pasalina vin hrepa wang chuan thin rimin a bial pahlui alo mangai thin Gautam chu reply in zanria eidun chu adu thu an thona Gautam le arani ei hian lung an tileng le don ani bermai zana niya Gautam le arani ei chuan zanria eidunin an nupui pasal ve te chu an thlima an free ema wang chuan mangai na lampang upat lama an boi pui thale a an kopui ta thlak chu in buin an college kalai te an soi chuaka anin pangai thin zia te soile in an lung aleng dun viau maya zanria chu ein an ni na ang tak khan an langa tunma anin kom dan chia in kom le in an nui dun boka in mangai chunga in thren om zia chu hrethar le in arani ei chu Gautam chuan atha a otowa ho in Gautam chuan a thlir liama kanei tak lo ka mangai tia ngai tu in anupui le fanu reng a hrechang to lo ani Gautam chu ho in a thiam pa arun chuan bian hluite awangin iwa bore veti in an fiama Gautam chuan engma a thleng lo ani tia changin arun chuan inupui te po I theih ngil ngala lawm tia hrilin Gautam chuan arania I dp chu an ena anin ngai zon lai ngai tuat chuakin dp in angan nei lai te kha a hre chuaka anupui chu kholin an fanu amut to awang chuan anin berei theilova Gautam chuan ka hna ka zo huna karon hril don chen ye tia thla in anupui na ril ru alua to lo ani bermai Gautam le arun chu na thok turin an chuak le a Gautam chuan arani ei chu khola bia in mu adu thu an rila arani ei chuan skula minron huro tia changin school omna chu an rila Gautam chuan va mu in an pani chuan anin koma tuipui kama te leng dunin arani ei chuan tinge pasal nei ka hun to lai kha min thlen dai ti in an zota Gautam chuan kanu le pa wangani tia changin arani ei po chuan a hrathiama arani ei chuan ka pasal hian kut min thlak thina kangai theili tuk che sin tia hrilin Gautam chuan chu tiang mi pa chu then mai ta che ti in a changa arani ei chuan then tumin tlan thin ma ila kanu le pa in min da kir zela karin then theilo ani bermei tia changin Gautam chuan a khongai viau maya han nei don se kopui anei to awang chuan ti theih vak anei big lo ani Gautam ate chuan an hna thok ve zelin an manager chuan hadang ako mu zela an buaitak awang chuan arania I mu na khun tha anei lo ti in hria in a khol vata na thila an buai thu hrilin in mu a man lo thu chu an hrila Gautam chuan mambai lama man mo taka ka zin thut angai tia hrilin arania I po chuan alo hrethiama anin ngai zon lai ang mai khan in kher thar le in Gautam chu azin
chuaka na trulang ang chu thok zo ngalin zana chuan nupui ni lovin bial nu hlui chu an video call a Gautam chuan naktu ka Bangalore ka rompan le ang tia hrilin arania ipon betha thei khop mai Gautam chuan Bangalore pan le in amuhila mumanga chuan arania chu mu in Bangalore chu athleng to a arania chuan lo muakin an kai thova Gautam chu angai thu hrilin an pani chuan in lam an pana Gautam chuan atuk mai chu arania birthday ani ti hria in an chena mun hrilin leng tur chuan an soma arania ipona len tur thuwa changin Gautam atlei ro thale ani bermai atu kaniya Gautam le atriampa chuan arania birthday thong thutna tur thilvel chu buai puin an buai dun viau maya Gautam pon nupui le fanu chu theih hil to in arania chi chu angai tu to a arania chuan an in ron panin Gautam chuan lo thong thutin pian cham alo lom saka arania po lom ve hle in tleiro thale ang hian a oma arun chuan ka pu tur chu ka puak theilovin an plenero adik fam kim big lova arania chuan Gautam chu lom thu hrilin Gautam chuan engma ani hleinem hlimla ka du beralom ti in an changa arun chuan khol dongin an pute chuan an ron kova arun chuan happy birthday advance ti in Gautam te chu akal san nga la arania ile Gautam chi chu om to in anin meldan azan lai tana an kopui nei theih ngilin aring kisa kal thui zel an tumlai chuan arania phone chu ron ri in a pasal prakash chuan aron khola arania chu in ngai tu har ngalin a ho ngal daya Gautam pon athil ti chu adik lo ti hria in nupui nei chunga bial nu hlui te lo ki chu a in thiam thei big lova ni ma sela a bial nu hlui chuan a ril ru alu atlata wangin a in sum thei lo ani bermai arania yom chu nuam theilovin a pasal angai tu a pasal chu sual viau ma se in threnma a mi padang kop chu dik thei hian a hrebik lova chuti aril ru buai taka lai chuan Gautam chuan ron texin aki sawang khan ngai dam adil renga arania ero chuan reply du lovin an dan chu adik lo ti a hria a Gautam chu a hmangai ve thawa wangin an bol pholo nan a in sum tranga Gautam pon na chu thok ve zelin an zo to dona wangin chenai lama an kir le to dona a top nan ti in arania chu an teksa an ho tur thu hrilin station lama mu adu thu chu an hrila arania chuan reply chuang lovin Gautam chuan lo nga atum bok atu kaniya Gautam chuan arania chu lo ngakin arun chuan a local don lawani kha ron chuang mai roti in an kova Gautam chuan lo ngak zelin a ngak chuaka chenai lama an chena munte hrilin in hmangai viau ma ila kantan len dun arem ve si lova chuwang chuan thatakin ngai chung zelin in thla mayang o mal somna lo dong ang cheti in thatakin in thlana thu chu an hrila arania ipon thataka thlain Gautam nen chuan in hmangai viau ma se len dun arem lo ti chu a hrethiam ve a Gautam chu thataka thla ve in pianon le hun an ngak ani bermai arun chuan ingai don hle mai exuti in Gautam chu an hrilla Gautam chuan thatakin kamang tha to alom baka uire em kan ni hleinem tuna chuan kanupui le fanu chi akangai tu to ang tia changin a chan lo arania chu ngai sak zui atum big lova engang po in hmangai ma se khwanu rel dan chu pom thiamin an in a thlen ma in aril ru asiam fel to bok Gautam chuan anin thlengin nupui le fanu chuan an lo ngai viau maya a fanu chuan enge min hon tia zotin Gautam chuan te ti biara hon thu hrilin an pe a nupui po sari moi tak khonin nupui le fanu tan theih top chu atuma a lo ler ve zawa wang chuan in thiam lo na nein Gautam chu in siam that atum ngala a hna mai baka khosak rel te thlenga ti in nupui te rong bol sa ringot e thin khan a lera wangin e rong a bola an nu chuan makti hle in a pasal felta ka
wang chuan a lawm viau maya an fanu po chu a hma aina sa in Gautam chuan angai saka nu ber po hlim hle in a pasal chuan in chungche zong zong atia wang chuan lawm hle in kan pa hian fasiam adu le to anianga tia ngai to in a pasal fel taka wang chuan fanei achak zek zek ani ber mai Vandana i chuan a pasalei rong bol chu thlir rengin a hlim viau maya Gautam chuan a hma aina sa in ka hmanga yang chetia hrilin nu ber chuan an poma meichhia te hi chu an lawmna a ho tham thin khop mai arania ipo chu hove to in a pasal chu alo chenok viau maya na nei lo a pasal chuan lo hau shapin arania i chuan a chang boi peilova pa ber chuan dorba lo nei trovin arania i ko chu arit viau maya pa ber chu leng chuk ngalin arania i chuan a pasal chu a hne ve to khop mai arania i chuan hna thok vele in an boss in a pasala banti chu a hreve a pasal te boss chu kholin prakas chu hna pele ram turin an dila an boss chu an ole tia lo changin arania i wangin prakas an hna anei le ta ani arania i pasal chu ran ho in karil tram enge eitur omti in an nu chu an zota arania i chuan eitur engma lo siam lovin prakas chu a thin rima an nu chu hau hrapin ti luina hmanga eirong bol tir atum bok Gautam pon anu pui le fanu chi angai to in a thil lo ti sual ve zuk chu siam that atuma anu pui te lerhsan poizia chu hrechuakin anung chang a thato khop mai Prakas te nupa chu party na kalin an pu chuan prakas chu na alo pele a prakas po lom vehle in anu pui le an pu chu anin koma arania i chu a fel ema wangin prakas a boss chuan in pa hi ka ban hlenanga nangma iron thok jok don ye tia hrilin prakas chu alung oi lo viau maya anu pui laka chuan thin rimin an ho nu chuan a ang shapa anu pui chu kuthlakin pa dovin a leng chuak ta ani prakas chu atuka ho in anu pui chu a hmuto lova an nu chu atlantic hrathiamin ko le ngei atum bok Gautam chuan a hna zom le to in ama hmutur an omthu an tirka chuan aron hrila arania i chuan ron hmu in Gautam nen chuan anin hmuwa in chungzola chuan in komin arania i chuan a pasal kuthlak na hnu hma chu an entira Gautam hna chuan ka pasal ka then hlen dona nangma chi hi in ngana ka nei to chena turpo ka nei lo inupui thenin min nei mei ro ti in Gautam chu akuata ani Patru hi pat wan ain a hmu nama naktuk zana in lo chang le theu don nia Gautam chuan soitur hrelovin arania i chu a khongai sia khongai viau ma se nupui fanau anei to wang chuan ti theih vak nei lovin arania i chu a hmangai sia Gautam chuan min mamona inei chuan minron khol thin don nia tia hrilin arania i chu a thla a anu pui le fanutan pasal tha le pathatak ni atuma wang chuan hanler theih hi ani big to lo ani arania ile athrianu chu in komin athrianu chuan i pasalin kut athlak thin che chuan then hlen dairo tunlaya mi pa in meichhia kut an thak chuan jail an tan tir thei to alom ti in dan tlema zong chu an hrila arania i chuan a pasal chu then hlen tumin danang thapa thena abial pahlui Gautam chu nei atum bok arania i chu anu le paten ron hmu in a pasal prakas bula hole mai tur chuan an hrila arania i chuan prakas chu kanei thei to lo kanei le ai chuan sakhi thanga ni lenga in o po ka du zok prakas a khuang ni ka pe to lo ti in anu le pa chu an hrila prakas chuan lo hmu ve rengin anu pui chu hruai ho antuma arania i chuan du lovin prakas chuan ben antuma arania i chuan akut lo dangin ingam chuan kutmin han thlak le te jail bang izu ngalang ti in an benga a pasal chu lau to big lovin danang thapa then atum ta ani
Gautam chuan a hna chun zom le in arania I chuan aron khol boi ve renga Gautam chuan hmangai viau ma se bial nu hluite hna kir le chu atum big lova anu pui le afanu chi chu ngai to in a bial nu chu arul tok bakin a bedu lova an meeting light chuan arania I chuan ron khol rengin Gautam chuan aning tran viau maya mangai ma se an khovel chu a rang to ti hrethiamin a mela dur ema wang chuan a thiampa arun chuan ril ruhana ineem ni ti in an zota Gautam chuan arania I chanchin chu hrilin an nupa in kara in rol atum dan te chu a hril fai veka a thiampa chuan ngun takin ngai tuala inu puin a hriat chu ma che in chinfel dan ngai tu roti in an fuya Gautam chuan arania I chu a social media block ngal vekin anu pui le fanutan rin atum bok Gautam chuan anu pui le afanu chu cho ei chua puin anu pui laka thuruk nei reng chu hre ati viau maya arania I la chuan number dang atrangin aron text renga Gautam chuan ning hle in Bangalore lama alo ler ve zeu chu poi ati viau maya an cholna restaurant a chuan arania I chu ron chol ve in Gautam nun a chep ani bermai Gautam chuan arania I chu mu in nupui fanau kanei to a chu wang chuan min theih hil toro company hi in kop thei kan ni to lo min ti buai lo la keipon ka ti buai lo ang che Bangalore thil thleng ka chu hil zai rel to ang ti in an nge na arania I chuan ka thei hlei nem ka hmangai che a nang pon min hmangai kanin ton voi ni na hian chan che ka tum to hlei nem tia changin Gautam ril ru chu a ha viau maya anu puin a thuruk a hriat a hlau ema wang chuan arania I po a be chengam bik lo ani Gautam chuan a hna kal lovin arania I chu a social media a block veka anu pui fanau bula hun hmangin an chungkua chuan an hlim viau maya ngai thataka a lai chuan bathlara dakin arania I chu an then chia aronin sonti a hmuwa a bial nu hlui arania I chuan bansan mai atum lo ti hrethiamin a chungkua chu a ke dar mayang ti a hlau viau maya a thiampa arun chu film khur taka bia in arania I chanchin le anin bula a in son dan chu an hrila arun chuan ti theih vak ka nei lo I ler zuk kha inu puin a hriat chu lo nan trong trai tam ro ti in an hrila Gautam chu a lera wangin a tal boi tran ta ani tuk chuan an ki lai chuan arania I chu ron zain Gautam chuan a hrerenga anu pui chuan an then oma meicheron thar chu ngai sak lovin Gautam chuan arania I chu angei tran viau maya anu puin anin kar a hriat ma nge ya no bo chu tumin arania I chuan aron chhai boi trana Gautam chu boi hle in anun phung adang lam trana a thiampa arun hena chuan aril ruhana soi ve thinin arun chuan laklu tukhi a boi thlak ani hi I bial nu hlui chu thatakin ti puila inu puin a hriat chu ma che in I bial nu hlui ril ru hne tumla ama nen inin kara thik tur zong thai bo ro ti in Gautam chu an hrila Gautam chuan nu pui nei hnuwa lak chu hre ati ve khop mai Gautam chuan arania I a hriat reng na thilvel chu pai fai vekin a in thup na sa ve viau maya a fanu chu school lama va mu in a in fiam puya arania I pon danang thlapa a pasal then tumin lekha ati fel zela Gautam chu a hmangai masaber ani wang chuan mi pasal mani se nei ve nge atum bok zana niya Gautam te chungkua chu mu in an fanu chu amu hil to a Gautam chuan anu pui vandana I hena chuan kan chungkua in zin thovengang uti in an rota anu chuan hna awangin kan zin theilo hitia changin Gautam atal boi to ani bermai arun chu Gautam te in aron lengin an bathlara chuan anin koma arun chuan arania I chu khoya son mo awom tia zotin Gautam chuan an hrila arun chu hoipein arania I chuan alo thlir renga arun chu phuzokin I du lo ta ka chuan arap to ani sotia hrilin a thiampa Gautam chu pui dan vak a hrebik lo ani
arania ichuan a thianu mu in Gautam a hmangai thu chu an hrila nei nge a tum thu hrilin a ukil chuan a ron khola Prakash nen anin thenna tur chu kot lama ati fel to thu hrilin arania ichuan a pasal Prakash chu kalsan wangwang atum bok Gautam chu mataka ho in phone a hmanga an kongka chu ri in anupui le fanu tura angaya ni masela arania ini in a beiselo in leng aneya arania ichuan ka birthday lo mangmiang ti in aron soma Gautam chuan engwangin nge kan ina iron kaltia zotin arania ichuan Bangalore po ka birthday minlom sakhatia changin birthday lomadu thu chu an hrila Gautam chuan kanupui lo ho ma in chuak thuai rotia ngenin an kongka chu aria anupui le fanu ti hria in arania ichu abiruk tira anupui chu ron ho in Gautam chu azam na saviau maya arania ichu labiru vezelin anupui le fanu muthilai chuan abial nu hlui chu hotirin Gautam hi abial nu hluia wangin atal boi to khop mai Gautam chuan a hna thok le in a rilru a ha thei viau maya anupui le fanu chu ngai to in arania I wangin an chung kwa an dar mayang ti a hlau viau maya anupui pon a pasal dan dang lam chu hrathiam ve in an zota Gautam ero chuan a chaudawa wanga dang laman ni chu an hrila anupui chuan la ring hlel lo ma se an lamwal pho mayang ti hlavin a thiampa arun hena chuan aril ruhana te a thlen thina arun chuan arania ichu I hmangayem tia zotin Gautam chuan a hmangai thu in a changa arania ichu hmangai ma se nupui fanau ne yani to awang chuan anupui le fanu tan chi hun hmana du thu chu hrilin pakhat a hmangaya pakhat adu ani bermai Gautam chu hotumin akara chuan lekha intar a hmuwa abial nu hlui arania ichuan hmu adu thu lo ziakin Gautam chuan awa hmuwa an pahni chuan tuipui kama leng dunin Gautam chuan kan dan hi adik lova chuwang chuan min thla to mai roti in an nge na arania ichuan kan lekha zirlai kha angai ti rotia changin an hun kal to chu an soi chuaka arania ichuan a hmangai reng thu hrilin a pasal nei lai po a theih ngai lo thu an hrila Gautam po chuan keipon ka hmangai che ma se arem lowa lom tia hrilin arania ichuan min pom lok roti in a oma chuan a beina pa Gautam pon nar har ti ve hle in hmangai berte nei lo chu hre ati khop mai Gautam chu an ina ho in a chaw viau maya aril ruwa chuan arania ichu omin anupui chuan sari a hon kha alo in bela a pasal chu melhim takalo chonin a rai thu chu hril antuma Gautam chuan anupui chu betrape lovin in khel a en san daya arania ichuan a pasal mut fu lo tak chu betrape big lovin teskit chuan vomin kha I thora en roti in chaukalama akal san daya Gautam chuan enin anupui chu arai ti a hria a thupa choipa chuan anupui chu pomin annu arai le awang chuan abial nu hlui arania ichu bansan atum hlenta ani atu kania Gautam chu jingma taka thovin anupui raya wang chuan arania ichu bansan antuma arania ilan theina tukvera chuan pardazar phuivekin arania ichuan a hrethiam lo viau maya Gautam chuan a text po reply du to lovin arania ichuan a nakal tur chu hmu in biak adu thu an hrila Gautam chuan chang du lovin mel hriat lo ang mai chuan a hredu lova zana chuan Gautam te chungkwa chu an chaudawa wangin ma taka an muwa arania ichuan ron textin min reply lo chuan in ina karon kalang tia hrilin Gautam chuan an reply ya arania ichuan min muturin lo chuak ro tia hrilin Gautam chu film khur takin athova arania ichu va hmu in adang lam tak na chan arania ichuan an zota Gautam chuan kanupui kalsanin ka phatsan arem lo chu wang chuan kan kar thu hi to proseti in achanga arania ichuan a theilo thuwa changin Gautam chu beidon sana tum lo thu an hrila Gautam chuan I beidong du lo ani chuan I hmu phak lova kan pem pawang
tia vovin arania i chuan beidon san atum chuang lova Gautam chu an ina ho in dim takin amua anupui vandana i chu lo harru rengin apasal chuan enge ati shalo ma se rin hlel rukna anei tranta ani atuk zing ma taka vandana i chu athova apasal hriat lovin apasal phone chu endik antuma nimasela Gautam phone chu hong thei lovin vandana i chuan aring hlel tran veu maya apasal thian thaber arun chu khola bia in apasal chanchin chu zo antuma nimasela arun chuan engma lo hril du lovin vandana i chuan aring hlel tol tola apasal chuan lerhsan anga ngain angai atha thei to lo ani arania ile athrianu chu inkom le in athrianu chuan mi pasal pomlai ne ngai zona an chung ko ti chiat chu athadon emni ti in an zota arania i chuan mi pasal mani se min hmangaya lawm ti in an changa athrianu chuan soihnon pui tum vioma se arania i chuan mi pomlai kher hi kadu hmangai na hi fight ve kadu ti in ahril bok arun chuan athriampa Gautam hnena chuan arania hi imangaya ni chuan inupui thenin nei maila mit mei i hmu tho sia ti in anzota anupui vandana in aron biak dan te chu hrilin Gautam chuan ni chu ani viau maya nimasela kanupui arai le awangin arania hi kanei thei hleinem ti in achanga mangai lo zok nupuya nei chu poiti ve hle in Gautam hian a boina chu chinfel dan a hrebik lova pakhat mangaya pakhat then theilo chu a buai thlak ani bermai arania i chuan Gautam fanu infiam tlu chu mu in atran pui ngal vata film khurtura cha in Gautam fanu chuan poilo nakina kanaw alo pian khuna mi pa ani chuan minla infiam puyanga katuto big lawang ti in achanga arania i ril ru chu na hle in Gautam nu pui raya wang chuan atrapa Gautam chuan akop reng lain anupui alo rai le awang chuan a thik thuwa chia ani bermai vandana i chuan a fanu chu school culture tha in simka thar aleya apasal chu bolin arania i po chu abia apasalina kopti chu hriat chu atum bok mithiam in puana channel nei te chu betlangin apasal om dan le mi zia chu anzota chung mithiam ho chuan i pasal khan ngai zonga ne yang tia an lo hrila wang chuan aril runa ve hle in apasal ahmangai na lerhsan ti chu a hrethiama arania i po chuan Gautam chu mu in eng wangin nge inupui ilo rai le thot thot nangma awangin ka pasal le ka nei engkim ka kalsana sinti in an hawa Gautam chuan in thathen hi afu to alom tia changin ama kalsan mai tur chuan an nge na arania i chuan dam chan ka nei to lo motor te hian min suro se ti in kongkan chu antuma Gautam chuan lo dang manin arania i chu an poma chutia trap anin thlemol mol lai chuan ama ring hlel tu anupui chuan Gautam chu ron mu in a thin rim viau maya anin lamah ho ngalin a thom hno a siam hal sok soka apasal chu chuasan tumin Gautam chuan a ho ve ngala anupui vandana i chu holo tura ngenin vandana i chuan katen lutuk che ngoi mai rotia hrilin an in chu a chuasana Gautam chuan zuina sa hlema se ngai thadu lovin Bengalora a dan chu apuang lo a vandana i chuan nangang pasal ler lutuk ka nei hi apoi khop metia an khumin anute in lama atlan ho veta ani zana niya vandana i chuan a fanu sam chu tronin Gautam chu an tuala a renga vandana i chuan va mu in an fanu chu amutira an panhi chuan in bia in Gautam chuan Bengalore lama a dan chu puang vekin vandana i hnena chuan ngai dam an dila kan fa lo piang tura wangtal hian min ngai dam rotia ngenin vandana i chuan alangai dam theilova nang ang mi paler ko lituk hi ka ngai dam thei che ngem ka hrelo tia changin apasal chu a hotir ta ani vandana i chuan a hna tran le to in pangai taka malam pan atuma apasal chuan ron pe ve rengin ngai dam adil renga vandana i chuan reply du lovin Gautam call po chu ala du lova apasal chu ngai vio ma se aril ru anat ema wang chuan ala bethei hri lo ani
Gautam chuan a thiampa arun chu kom le in nupui angai zia thu chu an hrila arun chuan khuanu ruat in ni lo mai theih sin tia changin arania I chu I hmangai chuan nei mai la ti in an fuia Gautam chuan a theih lo thua changin nupui atlanta ka chuan nupui a hmangai zia a hrechuak ve ta ani Vandana I chu anu chuan fuih ve in fa in nei to baka tuna I rai le a in ngai tua chiang la fa te fahra ai chuan I pasal hingai dam la nei le mai roti in an hrila Vandana I chuan Gautam chu ngai dam le mai aril ruk bok atu kaniya Gautam a fanu duat chuan ice cream an zorna dorin ziana lekha chu charin ada tra a anu chuan school lamah vatla in an fanu chuan a thiante bula ice cream an zorna lekha chu mu in kapate office bulloka ice cream an zuara school ban vele apa mu pa in kaleidon ti in an hrila school ban chu hunto in Vandana I chuan a fanu chu hruai ho an tuma a fanu chu ngakin a rei ema wang chuan an zonga Vandana I chuan a fanu a muzo ta hau lo mai an fanu chuan auto driver chu mu in ice cream an zorna lama kala du thu chu an hrila driver chuan hruain an fanu chu ice cream dora akala hole na tura hriat lawa wang chuan a bo zui ta ani Vandana I chuan a fanu chu zong zelin ngai that lo na ala nei vak lova ni masela a mu tak lawa wang chuan anu kholin a fanu bo thu chu an hrila Vandana I chu mang ang tranin a pasal Gautam a khol ngal vata an fanu bo thu chu hrilin a buai tanta ani Vandana I chu police station a kalin a fanu bo chu an reporta officer chuan rin hel zong te in neem mel hriat lo khol te idong em ti in an zota Vandana I chuan khola don lo thu soin arani I chu arin hel thu police officer hne na hrilin a number chu an peya officer chuan kholin arani I chuan khol ala theilova arani I na chuan police ho chu kalngal vatin Vandana I chuan khonge ka fanu a om ti in an zota meise police chuan arani I chu kuthlakin Gautam aron thleng ve ngala Gautam chuan arania I hian kan fanu arubo lawang keima min hmangai tlata kan chunga ril rusuala pulawang tia hrilin an fanu chu an zong le ta ani an nupa chuan an fanu zong halin anin Bethlehem viau maya arania ipon a hmangai ber Gautam a fanu chu zong ve in a mungala Gautam a fanu pon lo hre ve in a kwa ngal chota Gautam a fanu chuan kanu le pa anin thena a chan chu kapa hian mel hriat lo nula angai zonga keipo fahra kani dona ni chu ti in an hrila a thu soi chuan arania ril ru chu hne hle in inu le pa chu anin nei le mayang ipa bial nu chu akal bo dona lom tia angin an fanu chu a hruai ho a arania I chuan Gautam chu mu in a hmangai reng tur thu an hrila Gautam chuan thataka thla in arania I chuan in tong tura duan in hmangai tura siam ni masela in nei lo tura ruat kan ni hiti in a hmangai chu mitui ne na thla liam ta ani